ปะเทียนเลขบุเทียงที่มีเราเชียรังเฮบรายแต่เนนาเลขทนบุงทุมนะโมเซียไอโรปุยโซโรปุยอิสัวจุดจวนอูนาวเทียงลิมวานกูนจังเวเตอูกันทุรินาติรโกเลปุยเทียมลัลเบร์อิสัวจุงไอตัวรูปะเทียนชุงเตซงซิงะโมเซียอรินอมอังปุกคานอันนี้จูรวดเตลกะจวนอรินอมันีchung ko pui pa chu a chung te a in an choi moi zok ang nge in ani chu mo sia a in ro pui le zual na utla ka ruat ani to si a chung tin hian pui pa tu emotal an nei theu si a engkim pui pa ero chu pathian ani in chu min nuwa thu la soi tur te riat tir nan mo sia chu pathian chung te zong jinga rong bol tuwa zong arin om ngeya Christai ro chu pathian chung te chunga fapa a arin omani a chung te chu keimani kan ni ato phingin kan huai na le kan pe sei chuan na hi nget taka kan von tlat pot chuan pathian mi te ta na cholna chu ti chuan tharau thia lim soi ang bokin voin hian a o hi riat chuan halera thlem na ni a an ti vui lai ang khan in thin lung i khau su chuta chuan in thla tu te chuan mi fe in mi thlema som li chunga kathil ti te chu an hmu a chuti chuan chu mi chuan ho chunga chuan kalung ni lova an thin lungin an ngai sual fo thina ka kong te pon hrilo ka ti a ka thin ura ka checham ang khan ka cholna chuan an lut lawang ti in unaw te u fim khur ro u chuti lo chuan pathian nung chu ban san turin inzinga tu chunga po rin lo na thin lung sual alo om da ange voin an ti chung hian ni tinin in fuiton zok ro u chuti lo chuan inzinga mi tu po hi sual bum na a ti khavin in om da ange Krista changtu te kan lo ni ta si a kan rin chan tran tirna kha ato thlenga nget taka kan von tlat phot chuan voin hian a o hi a o in hriat chuan an ti vui lai ang khan in thin lung ti khau su an ti chung zong hian ani le tu te nge ni shereng sia ti vui kha ai gupta ramatanga mo sia hruaya chuak zong kha ani lovem ni tin tu te chunga nge ni kumsom li chunga alung ni lo kha iswal tu an ruang thalera tluta te chunga khan ani lovem ni tin thu oi lo te hne na chau lo chuan tu hne na nge a chol na a lut lo tura chechama atiam ni chuti chuan rin lo na wangin an lut thei ta lo ti kan hria ani thiang lim lalpan kan tan mal som ro se amen